Pathian lehkhabu thianghlim i lo chhiar ang. Korin khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn, thawn hnihna, bung thumna, thuthlung thar rawngbawltute mahni insawimawi kan tan leh dawn ta maw? A nih loh le, inhnena pek tur emaw, inhnena ta emaw sawimawina lehkha mi thenkhat tan a ngai angin kan a ngai angin kan tan a ngai ve dawn maw? Mi thenkhat tan a ngai angin kan tan a ngai ve dawn maw? Nangni hi kan lehkha, kan thinlung a ziak, mi zawng zawng hriat leh chhiar chu in ni e. Krista lehkha keimahni min ziak tir, lehkha tui a ziak ni lo, Pathian nung thlarauva ziak zawk, lungphek a ziak ni lo, tisa thinlung phek a ziak zawk chu in ni tih chiang taka lantir a ni si a. Tin, Pathian lamah chutiang rinna chu Krista zara kan neih a ni. Engpawh keimahni atanga chhuak a ruat turin keimahni ngawtin kan tlin kan ti lova, kan tlin theih kan tlin theihna chu Pathian hnen ata a ni zawk. Amah bawk chuan thuthlung thar rawngbawltu ah te min tlin tir a, a lehkha thu min rawngbâwl A thleh a lehkha thu mai rawngbawltu ah te ni lovin a thlarau rawngbawltu ah te a ni zawk e. Lehkha thu mai chuan a ti hlum si thin a, thlarau erawh chuan a ti nung thin a ni. Mosia hmel a ropui avangin Israel fate chuan a hmel an en reng thei lova, chu ropuina chu a ral te riai riai a. Thihna rawngbawlna lunga hawrawpa ziak mah chuti khawpa ropuia a thlen chuan thlarau rawngbawlna chu engti taka ropuiin thleng ang maw? Thiam loh chantirna rawngbawlna mah a ropui chuan felna rawngbawlna chu ropui lamah chuan a nasa zawk em em tur a ni. Tih ropuia awm tawh chuan hemi lamah zawng ropuina reng a nei ta lo a nei ta si lo. Ropuina nasa zawk chuan a khum avangin ral ta riai riai a mah ropuia ral ta riai riai a mah ropuia a thlen chuan awm reng tura chu ropuia huam in a awm zawk em em tur a ni. Chutichuan chutiang beiseina chu kan neih avangin engkim kan sawi chhuak thin a ni. Mosia tih ang khan ka ti lo ve, ani chuan ral ta riai riai a ral tawp, ral ta riai riai ral tawpna chu Israel fate chuan an en reng lohna turin a hmai chu hmai khuhna in a khuh a, an rilru erawh chu tih khavin a awm ta zawk a, vawiin thleng pawh hian thuthlung hlui chu an chhiarin Khuhna pangai chu hlih lovin a awm reng si a, chu khuhna chu Krista-ah chuan tihbovin a awm ta a. Nimahsela vawiin thleng hian Mosia lehkhabu an chhiar apiangin an thinlungah chuan khuhna a awm thin. Nimahsela an thinlung chu Lalpa lama a hawi a hawi tik apiangin khuhna chu lakbo a ni tawh ang. Tin, Lalpa chu thlarau a ni a, Lalpa thlarau awmna apiangah zalenna a awm thin. Chutichuan keini chu kan zahin hmai khuh lovin darthlang anga Lalpa, Lalpa chhun enin, ropuina atanga ropui zelin chu mi anpui ngeia awm turin tih danglamin kan awm thin. Lalpa thlarau ata chu kan hmuh ang zelin. A thuthianghlim Lalpan kan tan malsawm rawh se. Amen.